October ni somthum kumsang kajakwa somruk pakwa ania North Carolina a Berkeley Clofram nuaya mi pano pang pani te chu cycle khalpain anin fiama an lu pilril de nu chuan luikama mishing ruang lo le reng hi anwa mufu ta thut mai rang takin police an hriat tir ngala Sheriff Jackson ale a deputy Purdue te chu endik turin an ron kalta ani Sheriff chuan ruang chuan endik wanga a Melfiat Chase Andrew alo nirang mai National Football League an player Traber Paul ani nge evidence thei man dap kol ngal chara chulai munvel chu adiak ema wangin engniak ma han mu chian thei a lem lo abul loka towara chuan lon kain athi chan tur an han en thli thlai vela towar chuat bal pakanan mu chuata ka chuan deputy chuan mani intipalani a ring hle Sheriff ro chuan chutimaya ngaidan han siam chu thilti chi ni in a hrelo thung nirei vaklawa chuan postmortem result aron chuaka ataksa a chuan hliam le pemdang engma mu chua ani lawa wangin accident wang liu thi ni in doctor chuan angaya Sheriff ro chuan towar omna le ruang dan chu in mil chi lovin a hrathung uluk taka an han zir chian le deuh nu chuan mi tha ninge in an hreta ani chuti chung chuan Sheriff chuan fingerprint le kehnia kemo han chui zui theitur engma aom lo thu a reporta thi dan maktak chu ani ve phot mai doctor chuan chase jacket ipte atronga lazai sen an lak chua thule akor hak line en inzom na pakhat ma aom lo thu an soya chu zong chu an mason na nei chun ani ri chase thi na chuan soizui a hloin mi makti po atling chho ngala achan po mi pa ngai takani baka chung ko hausa takatonga ron seilian ani wang ani tual chung mi te chuan tual thattu chu Marsgal tia hriatlar Catherine Kaya Clark ani an ring thupa khwal thu thang mai mani se Sheriff le a deputy te chuan wafin fiange yan du ta Kaya omna in an wathen chuan tuma hmutur an lo lova in chung chu an han bi kwal vela lukhum sen hi an muchuak lol cheisa ipte a lazai sen an mu chuanen khan arong po a in ang viau mai chuti lai chuan Kaya chu ram hnuaya alo biru chara officer pahnih te kirle hnu chuan a tho huai mai amaero chu a zalen mai done mo ati lai chuan ama zong turin police rual speedboat nen an ron thok chuak ta tlan bowa tumlai tak chuan chiang zet hian an ron hufua along chu tiding hmal turin an ron aw hmal tuar bok Kaya i ero atlan chak zual sawa longa ta zuang chuakin ram hnuai pilril lama kelong in atlanta pop mai biruk tuma tuya azuan lo hnu reivak lawa chuan an in man tange a police station lampanin anin phur hota ani konglaka chuan a hmuwa piang in an chia an loa Andrew Chase thattu apuin an lo diriam na sa hle police custodia aom lai chuan lawyer pakhadron kalin Kaya chu aron hmuwa aming Tommy Milton ni in a case boy puitu turani thu a hriat tir ngal bok a thilti poizia anin hrilmol mol lai chuan Kaya hi chu angoi tlata tongkam khat ma in a chang le thaulo toma chuan kot ma a hruai ani tur thu hrilin rorel tu te ma a thiam thu a soisak theinan engemaw tal hril hrawe hrim turin an ngena engma a soidu miau lo chuan in pui ngaina a don lo ani toma beidong chuan chuasan mayan tuma kongkhar omna athleng phei chetin Kaya chu aron tong chuak thlol ano pan lai atangin bulan trana tun ma chuan anu le pa le a unau dangtenen an khosa ho thin apa ero asualin anu puile fanau te chu atidu da theile zan khat phei chu azual Kaya anu puya soi sakrepa wangin anin then phata Kaya chuan chuak lo turin ngen lom ma se omreng na chi zia zang ani to lo chumi hnu chuan a u te ho po amal malin anin puchuak ta phewa atopa phei chuan a chuak lo chun Jody a po in chua zai a rel veta a u nau nu chu angai to ve dewa wangin
harsat na ato ka ni phot chuan ram noya tlan cheve mai turin an cha trap chunga anin ku vong vong nu chuan anin kalsan ta ani nikhat chu mi pano pang pakhat date worker nen intongin anin kom zuya anin nail dun phian mai apa ero asual ngai nala sual renga afanu in ril tram thu a soite hian laina ta hnekin a hau shep thin tum khat chu dor pakhata anin zui luta dor ngak tupa James Madison chu pathatak ni in a customer te alo dong song thiam hle chutia apa thil lei hlan chuan dor kai pa nu pui mei beli le kaya I te chu an lo in koma mei beli chuan chokopuara I ngai lo baka school po akal lo ti sha chuak ta school kal ngei tura cha in thian thatak taka chhar mai baka chopo ni tina don zia tur thu an thrila thomno tlema zong alo si chu sak bok kaya chuan school kal chu achak ve ta ema khopui lampanin a pen chuak ve ta top mai kholaya chuan tomanen intongin khonge kalatum alo zota anin thrilnu chuan school omna anin ko muta ani kaya chu balpor ve chip chep hian classroom an lu thora no pangdang te chuan an positin an lo nui na sakher mai in thlasung deuh hian atlan hnung bera ngoi rengin awa thuzum zata tu mala chuan ti tlang nel po an tum ei silo hreoma ti ema wangin atlan chuak le ngal deya chuta tang chuan school reng arap le talo apa kianga bokir le in akalna pianga azuya amma ai chuan apa po azaidam ve ta deu nikhat chu anu hne na tongin lekha thon adong nola phur deuh hian apa hne na aron tlan pheya apa ero chuan chhiarpo chhiar mu mal lovin alo halral sakta dai mai si anu chu voi khat ma aron kirle tolo tur thu soin ala vin shrep zui kaya I shom tilutuk chu atrap ta zoi mai ani chu minute lai chuan apa thinrim chuan anu thalak le abung ro hnu chia zong chu a hal ral veka afanu chu ama chawa khosaturin akalbo san ve dai bok kaya I jing tho chuan tu ma ngai sak tu tur nei to heklo ama in ei tur a in siam ve rak raka mamo aneya piangin tuikeple cheng kolova khora dor kai te hna khan avazuar thin mei beli chuan alai natin alo du sak thei hle nikhat chu tan ina tan lai chuan thom no thara dong nol mai atet laya lo duat thin tu mei beli pek chulo ni in chu kor ngei chu ha in kota ava in lana chutalawom ve midang te chuan an aw nom na in thitla ka ni thu an aw chho puina sa hle tu ma chan tu nei tak lova chuan a lawyer toma point a khongai ve ta dewa dot phu chop mai turin thuron apeta ani anin dei jana to wara tanga cha sual pal anga soi phot chuan approve na tak tak om thei to miau lo awangin thiam lo chantir thei ani to lowang kaya I ero chuan lulul chuin kota po engma ala soidu ta chuang lova toman dam chung tang tura achung thu rela ni vai chuan apoi tur zia hrilin warninga petarap mai chuti lai chuan cheisa chung te po in thiam lo chantir ngai tumin kaya I chu an hual chep tul tula hremna na tak ma chon ngei se an ti tak zet ani courtroom a chuan toma po in proof na engma omlova thutluk na siam nga chu thilti chi ani lo thu ala aw chu pui ve fana cheisa thattu ani nge yam ti tu man an la proof lo thu alo soi chuak ve cham chi bok kaya I chuan a hun kalta ra chuak wai waya kumsang ka zakua sumruk pani ni in a thian pa te ta hne na tangin lekha thona dong nol mai ani la chuan ziak le chiar alo la thiam der silo chu minia tang chuan lekha anin zirtir chopa in lama po anin mu chho zau bok chuti lai chuan social security service lama tangin tu te emo an ron kala
medicine dora lutin kaya hi chanchin an ron ngai venta ani mani chawa khosa ani baka kumtling lo alani awangin homa dalu an ril ruka amai ro chu an chen nei na mutur a ngai bok si lo chu thu chu hria in teita hna hom dan an zot fia a then pa chuan mun pa ngai tak ani thu le eitur po regular taka adon thin tur thu alo hril ve vat bok amai ro chu rei takalo khosak ton mun chua sana mel hriat ngai lo mi khwal bulawa khosak chu achak te chiam lo a then pa hna chuan a chung te chanchin an zot let ve thunga teita chuan anu le a unau nu chu car accident a an boral ve to thu a hrilta ani chumini atang chuan in ngai zong in anin mungun tula anin ngai tul bok nikhat chu teita chuan college admission a hmu thu le engemaw chena kalburi angai tur thu a hrilta kayai chuan a hrethiam lovin alung oilo khermai teita chuan a thil tum ti hlo tling tura lekha zir phota ngai thu te chu hrilan tum thin kayai ril ruha chuan atlan hosan tadaya zan khat chu khohar taka amut lain teita aron langhlol a then nu thlan ria puyaron tum ani atuka chuan lekha bu chua tu publisher ho list pein athuziak le drawing te chu lova entir turin acha tongkama thiam baka alem ziak te chu a unique thei em a mabak eng takanei abe sei pui hle kaya I ero chuan a then pa mul chungai to in college ra nu phei chuan nula chelo tak taka ton vat tur thu an hrila antena aron kirle renga be sei ngam to lo teita ero chu ti tak deuh hian ama mutura July nilia aron kirle ngei tur thu an soya chumi nu chuan anin thenta ani dan pangain kaya ipo khohar takin aom chunzom leta ahun ol nei te chu mangtang kain lemaziak na sa thei hle mania rei takai khung nu chuan July nili aron in her chuaka a thian pa chu aron hongei ringin nal takina in cheibok phurjat hian anot bunen tuipui kama lo wa muaka amai ro chu nilenga anga nu point teita mel reng ron lang theita silo a thian pa chuan arin lok angein nuladanga kopani aring mia hreomati in a trap na sa hle courtroom chung aron lang le a Sheriff Jackson chuan tawar le a chevela mishing nu ma engma hmu tur om lo wangin tuemo in thiam takin evidence ati chia ani arin thu an soya ruam man na thatak nen lo chuan chu tianga che chu thil theini in alang tlat lo tuma chuan lo hnialin engtiklai po a tui phone in a chim reng thin thu le mishing nyak phei chu rei tak cham bang thei ani lo hrim thu soin evidence ti chiat ani nge yam ti po hriat ani big lo thu alo soi ve khawa amma kuma Sheriff Jackson a thuziak nge Forest Department nena tower chuat chia a complain na lekha aron lek chuak bok siam thatwat ani lo chuan chet chhul na rap thlak tak thleng thei ani thu alo la ziak thlap zui chu chuan thutluk na siam po ati har le zual hle ani hun kal to aron lang le a kumsang kha zakua somruk pariat ni in tlai khat chu tuipui kama cheisanen anin tong hlol mai a hran pa in belem lo ma se an mit meng chuan thutam tak soi thung chu mi hnuwa a ho chu papakhat hian a in thla alo lamol mol mai dorkai te hna khan tlan phein thil omzia awazot chianga in satu developer company pakhatin a in hun chu hotel atana leyan tummek chulo ni in aril ruwa ha hle pona chuak chiat in cheisanen an la in tok zui in date puya alo som ngala keiti point arem ti thu a hrilveta ani keiti chu revenue department a kalin officer ava bank ngala dollar zariat lai chia pek tur alo nei reng to chulo ni in poisa la chu anei der box lo aril ruwa ha khermai ina ho in publisher ho list kha ava en vata athil zia te chu ava thon ngal vat bok atuka chuan cheisanen in hmu in anin kom zuya anin nel phian le ngal
nikhat chu publisher ho hne na tangin lekha adong nol mai athuziak le drawing te chu an lo du hle maya arang thei ang bera publish sak an tumalo ni chumi zan chuan cheisa hne na hlo anei ve to tur thu an thrila an hlim dun hle cheisa chuan nupuya ta na neya du thu a hril tarup mai keiti point I helovin alo yes ngal vata tui ke patanga siam thimoi tak anin or tirzan bok ko chunga ron lang le a cheisanu chuan afapabo ma zana kha thingei kha ala or thule arwangan char hnuwa ero alo bo tak dei thu aron soi chuaka thil enge motak chuidon tur omin aring tlat ani kaya ile cheisa te chu hlim takin anin kop chawa nikha chu teita aron lang hlol mai rin lo dewa athian nu tlangwal dang ne na aron phok tak thuta chuan athin rim ema rem chang mu vele cheisa chu awa chou tamai jem sakha lo om nain alo khap dai thei hlawa chumi zan chuan teita chu athian nu tlo turin awakal ta ani kaya I chuan phatchan tuwa ngain thin rim takin alo tonga lungten avom thul theito pin ngaidam dil chul ma se chutimaya soifel thei ni in lang to lo teita chuan athutiam adin lawa wanga adam chunga a in chi reng to tur thu hrilin atel lo chuan college degree le thil dang jong jong po engma lo mayan ni ti a hriat chhuat tak thu nukul treu chungin an hrila do ta soilo ti po chiang takin alang reng mai amai ro chu ani turang ani zo to kaya I chuan hreom ti takin in chunga alu san daya Trum khat chu publisher ho hne na tanga chanchin dum takadon le awangin alom nan thil eng mo lein khopuya awa chuang kaya dora tanga chuak che chu cheisanen anin tok thut mai reyanin biak ma in midangan ron langa anjinga nula pakhat chu cheisan pui hual lo nirengin kaya hi chu abang bo hle thinrim takin atlan hoa a hreom tilutuk chu atrap ngal zoi bok reivak lowa lir thei thom hria a cheisa bokha lo nirengin rang takin abi ruk san daya tuipui kama kalin avatrap hom mai ani nirei vaklawa chuan a lekha buzia nge mai chu publisher hne na tangin adong hlol mai a hlo tur dollar engemaw zat chekin adong bok chu mai baka conference tel turin som ani nge asum muang ang chu mangtangka in chhia te an pefela theito panalin a in chu a chei ve bok nikhat chu ama changtu a u jodia aron lang thut sipaya tangin mipuitling tak alo ni to a anu le a u nau dang te chin chang theito pin alo ngai ven ve thin ale khabuan publish atang khan kaya I chu aladam ti hra chuaka rang takin aron zong chuak le alo ni a u nau dang te ro tuma a hmu ngai to lo baka hmu po ni se a hriat po arin to lo thu an thrila chu mai baka anu khan akianga hruai vekalo tuma van doi thak takin apa in alo rem ti silo nasa takin avau zuya anu phei chu leukemia wangin alo boral der to mai rei takan ti hnu chuan in ngai tak chungin anin then le ta ani trum khat chu cheisa chuan kaya I dorkal chu ron zuin theito pin ti puyan tuma kaya I ero chuan kalbo tura hrilin biak po a bethadu to der lo cheisa chuan zuin in soi filim atum chho chara atopa chuan kaya I poin aning ve ta dewaniang voi khatma ron belengai to lo turin a hril mi amai cheisa thin rim chuan an beng popa kaya la lo duai bik lo theito pana in a beng let ve sak bok thok le khata cheisa chuan thapui thoin mut puyatum tamaya van nei thak takin kaya chuan lunga man fu hlau na taka chuin a chhir zui bora ama aron naile ni phot chuan ati hlum ngei tur thu a hrilta ani chutia a aude ulang lang lai chu an bul om papakhat hian alo hrerenga ko taronin lanin amma atang renga thatum angdewin aron soivele bok chutiang ani tak nuaya chuan in soifilim po a har le zual sot mai thei kaya po anwal roi mai
chuta tang chuan anuin apa kuda tordan zong zong kha hrechuakin ahun ton rap thak tur zia angai to chuak wara man mo taka athom hno pekin longin a in khal chuak ta ani atuka chuan a ina tonga cheisa in khal chuak lai a hmufu peka ina va thlen nak chuan a le khazia le a bungrua engkim mai chu alo dar nuai mai tuna phei chuan mania chu thuran khoi hmuna po hlau omin a hual vel vek tia hrathiam ngala a beidong lutuk chu a thodep tep to mai ina po aum thangam to meulo chu mizana khohar taka aum lai chuan a thian pa teita aron lang thuda angai tu ema wangin engtin nge aum hriat adu ani kaya chuan ngai tu omani lo thu hrilin atan ron kal fo po chu a him to lo thu an hril leta teita ero chuan aum na huna ta lak chua hotel nuam taka eitur tuinai tak tak ne na thlem chua alo tum ve thung amai ro chu atira tangin thilakal fu to lo lakloa anin ring hlei thei to lo khuwa avo lewa wangin alukhum sental chu kolri turinan nge na chu po chu anin pelet le ngal dai nikhachu nal taka in chein an chen na mun Berkeley Clove chu achua sana ama lo mutu nu then khat point chutianga a in chei chu an la hrengai si lo ral khada tangin an lo soi sep hloma chu mini chuan Greenville kalin publisher honen zanria an vakil howa chu mi zan vek chu chei sa thi zan kha ni nge publisher po chu kota ko ni in zanrian kil mai baka atuk zinga po meeting an nei chunjom le thu an soya chu mi tum po chuan kaya mel le chezia a ngai thatlo na tur om eng ma mu an nei lem lo chei sata chung ko lawyer ero chuan kaya chu bus station nei ber hotel a thlen thu soin chu mi zana vek chuan chei sathat tura bus ve ka tlan kir le ngalani an rin thu an soya evidence om thei anga ti chiat vek nuwa an meeting na mun Greenville apan leta ani chu thu chu toman ron hialin tuma mutu po om lova Greenville atanga aron let le baka zanlaya rang taka cheisa towar lon puitura hansom chuate atha nuwa tuma mulo boka Greenville pantur bus bok an nang level tur chu decision siam na tlak ni na shalo rural tu te hena chuan tu te mongai dan ni lova evidence an nei sa mangchawa thu top siam turin anor ngal bok chumini chuan dorkai te nu pa baka a thien pa te tale a u jodi ate anron lang ve nol mai darkar khajen zon an nga nu chuan kot chuan thutluk na asiam fela beiselo dawin kaya chu thiam changa puan anita judge chuan diklo taka he kani awangin ngaidam adil ngal zat bok kaya lim lutuk chu atrap zoi zoya chumnu chuan rinom taka lo ngak trang tu teitanen bok anin kople ta ani atopa chuan anin nei ve tange a le khabua zia chhun zom baka a u jodi ate chhungkua an vatlo zeu bok teitanen chuan aina chengin hlim takin an khosaduna fa ero an nei lem lo an kumalo upat nu chuan nikhat chu longin a in khal chuak le a chu mitum chuan anu hlim thlanen anin mulol mai anu chuan nui sang hian alo vaya chumi nu rei vak lawa chuan a pasal teitan longlenga aruang avacharta ani teita chuan kaya sul nu chuin a lekha buzia to te chu an bi kual vela athuziak pakhata chuan ran nung chaklo zok te dam kho chuanan an mani a thin tu predator te tha masakan ngai fo thin ti hi alo ziak kul mai a phek le lama chuan cheisalem alo chuan kal baka tui kep manga asiam sak thri kha thisen kai nuau hian alo la om thlap bok chuta zet chuan teita point kaya chu tual thatu ani tia hrathiam ve ta mi in an hriat chu a hlawa wangin thri chu tuya a pai bo ngal daya
an lo hra chuak ani hlau chuan Jason ati du da zia le pong sual tuma a beidan zong zong ta kha tu man an hre si se to don si lo teita chuan khohar takin adam chung hun a hmang chun zom ta ani video mu nom tak tak mu chun zom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te meron chilve thin don nia